mun phia phong se tak mangin PUSD chuan mun a phiat liawa kum som nga upani to ma se awm na mun chu a in kol uluk hle ani kota pangpar te chuan tui tlak cham lai an nei ngai reng lawa na thil ro tla le sawa ek te chu phiatin bol lo boma ada fel thlep thin ani zana mudon chuan in chunga thom eng emo hi a hretlata a en fia lain engma a hmungai lova zan khat chu sathau khon working chungin akala an bungroda khomna pinnan chu mi swalin an lo rok chu niin thomhno te chu alo let noi meya a chen puite zin bolai ani awangin chu ina chuan ama chawin a khosari a miswal sul nu a han mu chuan a lau hle a miswal man chho dan tur chu angai to lain a hre bok mei bok si lawa thlila chu a thawng vuka zana po chuan mutmu a twa thei lawa zana chuan in chunga bungroda an da khomna pindan chu a ri le a chen puite an zin bolai ani sia ma han lak dan chu a hai cham hle a nuwa chuan ti dan tur angai thwa chuak ta hlawa sathau khon war chu mun tina chi thlo a miswal hoin chet lak na an du berna mun chu thim hi ani thima chuan an du tokin an che theya sathau khon war eng an muin chu mi zan chuan PUSD i chen na chuan an kalngam talawa a chhung te lo ho ma lo zong chuan sathau khon war chu a chi zan tin ta a miswal chuan an hlawin kal le tum na po an nei ngai talo ani thim hi miswal te chet lak theina rem chang ber pakhat ani a top ta